a movie in tran na chuan dinosaurs nu pa te chuan an tui lo keu tur chu ngak hlel takin an lo thlira an fanu libi chu ron keu ma saberin adota an fapa baka har turur tuk tak mai chu aron keu vele a mol te chuan a pa kia te chuan a khong vela tlan kwal velin tuila keu velo po chu a foke lo chowa apa Henry a chuan lo dang man hlo atopa chuan an fapano pangber ni turin aron piang chuak ve ta a ming chu arlo ni in atein unau te anglo takin adoi hle thunga an unau thum chuan in fiamin an in ung kwal vela an sak tlang vurin abo war chuk te chu mak ti takin an thlir hloma ti chuan an nu le pa ti chuan an huan te chu thir puin an zawaya an tran rola ngai tur thu an rila hun a local zela dinosaurs unau te po chu an lo thang lian to a an nu le pa te po chu an chok thei hle to nge nge arlo po chu thang ve thoma se ate in a chak lo bik hle thung chu mai ba ka ar pui tak nial po chu an thin ani a chiat thei mai ba ka anu thing phur te po chu a chok boi thin hle baka le libi ve thung chuan an ti tur chu ne so takin an ti thei zel thunga tum khat chu arlo chu anu chuan ar cho pe turin atira hupur tak chung chu rakal nak naka ar te lo tanga hu chuan khongain a chan chuaka chu vele ar pui chuan ron hnuin arlo chu hlau fashan chuan tlan chele ta luya chuan tlan lut lo chau tia apa chuan lo danga thil om zia lo zotin arlo chuan ar pui chu sual thu le angai nat lo thu a hrila pa ver chuan thlai da na chu ti khatin a chung kwa chu a ko khoma chu thlai da that na chu thatok taka siam thu le zu wa te khoi thei lo tura a siam thu a soya an nu le pa ten an chin chia nan an ka hniak an han nem kai chuan no pang te chuan an ti ve chak hle a ma se pa ber chuan thil ol sam ani lo thu le thil eng mo tak an ti hlo tin ve phut angai tur thu a hrila bakan ne so tak maya thingkung a pot phoya a the son vel an mu chuan anu le pa chuan an chuang hle a arlo ve thung ero chuan ar pui po alo langam lo ar pui hlau bok chuan alo tlan chele na samai an unawa chuan baka chuan a kehniak chu anem kai thei ma sabera libi po chuan ha taka lei ale awang chuan anem kai ve ngal vat boka chutia achung te zong zong in an kehniak an nem kaya ama chi alanem kai lo om chhun ani ta kha chuan arlo po chu in ti huain ar cho pe tur chuan awakal le a ma se unaw pa baka nat mel taka lo mu chu awa mu a baka chuan ar puin alo beya liam na tak ator thu alo soya a thia ni chuan anu hne na chuan a mangai thu lo hril turin a cha der vela chu vele amei ar pui ang taka a chei chuan arlo chu ati thaya arlo chu a hlau kher mai arlo thindim chuan unaw pa chu nem an tum vel na in a hne lo na samai si a arlo chu a unaw pa bakalaka chuan a thinrim hle a ma se baka ve thung chuan iti tur iti lo tin theilo awangin nangma chunga khan thinrim zok ro alo ti ve thung anu le pa te chu lokalin anu chuan relo te a hniak chu aranem kai ve thei wat arin thuin arlo chu aron thlamona ma se arlo chuan angai poimo to lo thu soin akal sana zan kha chu arlo mu hilai chu apa chuan ron kai thovin an pahnih chuan anin zui chuaka arlo chuan hlau tak chung chuan apa chu zui zelin apa chuan arlo chu kalma saktira arlo hnara chuan ran nung aron fuwa arlo chuan hlau ngal ma se apa chuan ron chem thlo sakin chu ran nung chu dum de lo ni in apa chuan kan hlo na te kan paltlang hnuwa chau hian ani kan nuna thil moi tak tak kan ton thin ni ti in hrilfia an pa fa chuan hlim taka tlan kualin dum de thlok eng chiai chiai chu an thlir duna apa chuan arlo an akehniak anem kai ve thei dan tur angai tu a atu ka chuan an ei tur da thatna chu veng turin ati a thangte kamin an ei tur lo ru thin chu man an tum ta a apa chuan ruk ru chu thanga atan vele thinga lo volum turin a cha a akal chan ta a arlo chuan phur takin sipai ang main aveng khiawa engma mu thel atum lo le chu vele an thang kama chuan an ron ok ta arlo chuan hlau kher mai ramsa ni lovin mi pano pang lek hi alo ni a
a kolin tal chu atum na sa si a chumi pano pang chuan tal chu atum da lama chuan lo chaw zawin atuta der maya arlo chuan vuak hlum tumin an tin ren rona ma se avo theilo chumi pano pang chu vuak a hnekin a chuah ta dei maile arlo chuan mi pano pang chu tlan che turin a hrila mi pano pangin aron pan hnai chuan arlo hlau lutuk chu adang mon lang khopin a che ta chel chul maya chu vele apa Henry chu lo kalin mi pano pang chu atlan cheta a apa chu alung oi lo hle mai arlo hne na chuan a inti pachan lo chuan adam kho chu azo lo tur thu a hrila mi pano pang chu a zuya aman lo ani chuan a hniak anem kai ve lo tur thu a hrila chutia an chen an chu san chu arlo chuan a hlau hle a ma se apa chuan anor lui tlat awang chuan a kal lo thei si lo arlo chuan an hon le thiam to lo a hlawa ma se apa chuan lui luang an mu chung chu bo na tur om lo thur thu a soi thung ti chuan an pa fa chuan mi pano pang ke hniak om na lam zela chuan an kal zela ma se thok le khata aro pui wa non aron sur ta thut mai le kol an phet zuai zuai phei chuan arlo hlau lutuk chuan lunga in chui palin atluta a apa chuan afapa chu toy hriam an tum viau na in anor na ma ti in re chuak ta a ti chuan afapa chu kai thawin anin lampan chuan hong an tum ta a ma se ro sur na sa awang chuan tui chu alo lian na samaya din hun khir taka chuan an pa fa chuan an ding ta apa chuan afapa chu lungchunga chuan an the kai wata ma se alon kai ve ma chuan tui lian chuan ron la in pa ber chuan van doi thlak takin anun na chan ta ani an pa bera om tak silova chuan arlo le achung te chuan a ai na sa na an tho angai pha ta a classic alo thlen chep to awangin classic ma an vai mim te an seng zo man angai si a arlo an thahnem ngai taka an thlai thar te da thatna hmuna da tuma akal chuan an bu zema chuan thoma hreta a khami pano pang bok khani in an vai mim da thate chu alo aya arlo chuan thinrim taka chumi pano pang chu apa thi chana pu in se atuma chumi pano pang chu tlan che manin arlo chuan zuya an pahni chuan luya chuan an tlalu ta a lui luang chuan len zelin arlo chu alo har chuale meu chuan a hriat ngai lo hmuna chuan alo om reng maya ama khama chuan lon kai an tuma ma se chak lo em awang chuan an tlathale ri thina ma se mi pano pang an mu chuan man nge ya tuma wang chuan thei top chuain an be thale a alon thei ta rama chu mi pano pang la chu angai om thiamin vai vut te chu alo phia khum vela arlo chu an hoi kwal vel chuan anin om na lampang chu a re thiam ta lo hle akal konga chuan beri su rapin an ei chin chuan atui ti zong takhi lo ni a beri skung chu mu fu in lo an tum chuan aban phak si lo lung chunga te chuang ga in lo ram chu an tuma ma se alung chuan na chu chimin lungkara ake chu atang ta hlo mai atal chu thei tak si lova chuan lau tak chung chuan chu hmuna chuan amu hilta a atuk zinga an harle chuan maktak main aketan na lei hnoi chu lawin hai khwarin arlo chu chuak thei ta a kehniak vel a hmu atang chuan tu emoin an ron puyani ti a thiam wata akal chun zom le ta a nima sela anin thleng turin khoilam pange apan ngai ti chu a thiam lo hle ruwa aron sur le tak awang chuan tom him na tur siamin a chola nim chevela hmu chuan a hlauril ru hle maya ma se khami pano pang bok khani in ei tur aron ken saka liking le ran nung aron ken saka nima sela chung chu arlon ei theilo ti a hriat chuan mi pano pang chuan berries aron ken sak le ta a arlo chuan tuiti takin a ei ta a an pahnih po chuan anin ngaina tlan ve ta dewa mi pano pang chu la ring chi lo ma se atopa chuan anin zui ta a khampang pera te chuan chu mi pano pang nen chuan in zui phei zelin kong alo top tak sia chuan mi pano pang chuan arlo ke a chuan se vakin arlo na til tuk chu aw vakin ein kham phei ta zuara arlo chunga chuan kalin mi pano pang chuan le lam chuak pakai thei ta a arlo po churon in ham chuakin beris tam tak omna chu an thleng ta arlo an phur taka beris an ei vele chuan rul churon zuang thlain arlo maya tak chuan aron ta thlor maya arlo chuan hlauna samaya khama tang chuan an ta hloma chu rul chuan arlo chu abei chun zom zela
mi pano pang chuan lo chanin rul po chu atan cheta a chu vele styracosaurus suron langin ama aveng him turin mi pano pang chu amamo thu aron shrila arlo chuan lo rem ti bik lovin atopa chuan mi pano pang hming phu adik masa zok zokin an changang ti in an rem siam ta a hming sang sang an han phu vel hnuwa chuan arlo an mi pano pang chu spot tia an kau chuan chu mi pano pang chuan lo beng khon vatin arlo chuan spot a chu a changta a ti chuan an pahnih chuan in lampan tur chuan an kal le ta zela kalkonga chuan spot a chuan sazu a hmu chu zuin a kwa chuan a luta spot a chuan sazu kwa chu chem vakin sazu pathum hi an ron in vor chuak nolh maya an hlim pui ta phiana arlo chuan an chem ve a ma se a chem kang hlei theilo thei top an chem ta ka chuan sazu om zong zong chu an ron kang ta suar maya sazu rual chuan arlo chu an boma ani hlau tlan chia chu tuya bok chuan a ta thale ta tuya tanga chhuwa hnu chuan thingra mak tak mai an thian dun chuan an aya chu theira chu arui thei chu lo ni in thil mak tak tak an hmu a an thian dun chuan an hlim pui hle an rui alo re hnu chuan an thian dun chuan an jin kong chu an chun zom le ta a zana chuan dum de omna phul chu arlo chuan a hmu le ta a apan a hmu tir ang chia khan spot a chu dum de moi zia chu a hmu ve a chu hmuna chuan cholin arlo chuan molte chu phun kwalin chung ko om zia spot a chu hrilhfi an tuma spot a po chuan lo hre thiam vatin molte chu an phun ve a chuta a molte phun zinga sangber pahnih chu phumin anu le pa te chu an thi to ti en tir nan a hmanga arlo po chuan molte pakhat chu phum ve in apa thi to thu alan tir ve a ti chuan an thian dun chuan van lam thlir chung chuan an chung te thi to sun nan an u tarwa ruwa atuk jing khuwa lo war chuan kalchun zom zelin tlai lama chuan thlipuina takin aron nuai ta hlau mai arlo an kol phe zoi zoi a hmu chuan apa a chan tuma an thil ton kha hre chuakin a chi aina samaya kalchun zom ngam lovin thingzung phena chuan a bi ruta ringota atuka chuan thlipuin thil ati chiat vel chu a hmu a reilo te hnuwa chuan an bula chuan pterodactyls rual te chu lo kalin an leader thunder klepa chuan chan chuak tu an ni thu soin a ho te chu dam an om le om lo thi thlai turin a ti a an ni chuan ramsa hliam thingina adel be chu an hmu a chu thinglak chon pui tur chuan arlo chu an ngena arlo chuan phu tak chuan a puya ramsa chu an chan chuak theita chu vele thunder klepa chuan a eita dei mai le arlo an kalchana tum lai chuan rim dang hrele in spot a chu an hmu ta hlau mai arlo chuan bum an tum na in spot a chu man an tum ngala arlo chuan spot a chu a chunga chuan tirin atlan chiat pui vata an tlan chiat na lama chuan tyrannosaurus lian zet mai pahnih hi an toka ma se an ni chuan thunder klapa te chu lo bein arlo te thian dun chu an lo chan hlau maya chu vele an pa chu lo lang vatin arlo le spot te chu an tran pui chun zom thei lo tur thu ron soin an ran rual te chu an bo vek thu le an zon angai thu aron soya arlo chuan an pui thei thu soin spot a chuan rim hriat na thatak anei thu a hrila ti chuan an ran rual te chu zuin an hmuta vata ti chuan arlo te thian dun chu toktara tangin ru te chu kau chu an tuma arlo chuan kau chu an tum na in a aurin tok lo awangin spot a chuan a ke a chuan se sak le in ring tak chuan auta a chu vele velociraptors te chu ron lang vatin arlo te chu ei an han tuma bacha te pa fa chu ron lang vatin an ron chan vata chutia anin sualta ka chuan an ran rual de hlau chu an tlan cheta veka arlo te pahni po chu an tlan cheve ngala ma se chung ran rual te chuan an ra hlawin lungphena chuan an biru le tari phota hlawvio ma se bachan pui angai ti a hmu chuan arlo chuan aron pui le ta zoka atopa chuan velociraptors te chu hlom zoka tangin an tlan cheta a chu vele tyrannosaurus te chuan in ro sak khumin an au khuma arlo te thian dun po chuan an oche fa hran chuan an han au khum ve boka ti chuan an ran rual te chu an thruai kir le ta a na sa chuan khaw chu hamri ka mangin rimoi te an tum vela spot a chu adu em awang chuan a phai phuleng le spot a chu in thleng a dila ma se arlo chuan spot a chu a thian ani thu le hral emo in thleng a rem lo thu a hril thung na sa chuan a ke in na hriat lo thu soipa chuan meya chuan an ro vela
an pa ber chu a hmaya ser a nei chan soi tur chuan an nge na batsa chuan tui in atum na ole su le hlom takin alo se na ani thu le atopa chuan hne na changtu jok chu ama ani thu asoya atu ka chuan batsa tele an ran rual te nen chuan tan zelin an tlan lai chuan arlo chuan ano pan laia a mu vurin a bom tlang kha a mu le ta a batsa chuan chu kong chu anin pan na kong ani thu a hrila ti chuan anin kalchan ta a ti chuan hlim takin an in thlen thuai be sei chuan an tlan zela kalkonga chuan spot a chuan mihring a hmu chu makti takin a thira chutia spot ale mihring pakhat makti taka anin en lai chuan arlo chuan engwaka ngai lovin spot a chu hruain an kalchun zom le ta a chutia an kalai chuan ru aron sur le in arlo an kol phe a hlau chu ala re si lo chutia an omlai chuan thandar ke pate thian ho bok chu ron lang le in arlo te thian dun chu ron bein spot a chu an lata a arlo po chu khama chuan an nem thata boka atlak na lama chuan thruya inzamin arlo chu tang ta a theito pa tal chu atum na lama chuan lungin atukhuma chuan ron dengin mumang anei tira amumanga chuan apa in ron chan chuakin an pa fa chuan anin zuya kol phe a hmu chuan arlo chuan apa hnena chuan thil thleng zong zong chu ama wang vekani thu soin ngai dam adila tun hnuwa chuan a huai sen to tur thu a soya chu vele apa chuan arlo hnena chuan a dinosaur ria to zong zonga chuan ala chak ber thu a hrila chu chuan arlo chu ti harin atan na atang chuan tal chuakin spora chan chuak tur chuan atlan ta hna la chekin a bul vel te chu ron deng chuai chuai ma se a lau ta hau lo spotan a lo hriat thei tak mialin ti in tlan pa chuan u taru arua a be chi ang ngei chuan a u thom a hriat chuan spota chuan ron chhon ve vatin spota chu awa muta a spota chu thing korong chunga chuan lo biru in thandar klepale a hote chuan eitumin an lo bein samaya arlo chuan rang taka tlan thlain thandar klepate chu azuk beya anni po chuan an lo bei let ve ngal arlo chu thlokan pui an tum chuan ani chuan a mei mang chuan thingkung chu vatuin thing chuan pterodactyls te chu adel betta a spot a po chuan thandar klep thla chu alo se thler sak ve boka thandar klepan thlo bo atum lai chuan arlo chuan thingtang se ko in hlataka thandar klepa thlok to chu apavom fu nal maya tuya chuan tlata ma se boina pakhat ana nei tlat mai tui chu aron lian le ta arlo chuan a hlau hle maya ma se inti huai luin spot a chan tumin tuya chuan a zuang phei ta a tui chu alan em awang chuan an pahnih chuan a len ta a spot ani kho hrilawa om a hmu chuan spot a lampan chuan a hleuh phei vata lengkira an tlak ma hret chuan awanang hman hlau mai lengkira chuan tlathlata tho ma se van nei thlak takin hliam nei lo chuan vau kama chuan an suak le thei ta rama atuk alo in her chhuah chuan khuat chu alo thato in arlo po chuan an chen na in chu a hmu thei ta a ma se spot a chuan mihring bok chu hmu le in a an pui an ni awang chuan en chian tumin a pan hnai ta a pa berin aron nei deuh chuan spot a chu an hnung tol le dewa ma se nu berin hmangai taka aron chul ta ka chuan spot a po chuan lo hlau to bik lovin in thlahlel ti hriat tak chuan chal in si re chuan an om ta a no pang pahnih te po chuan ron zom ve vatin pa ber chuan amal chunga chuan pomin an hnim tlang kher mai arlo an chu chu a hmu chuan spot a chu chu mi te bula khosa tur ani ti a hrethiam ta a spot an kal le mai tuma arlo chunga an lon le chuan arlo chuan lo nem le zelin chu mi te bula om tur chuan ati a spot a chuan hrethiam lovin a pan le thina arlo chuan nor let le in an omna chu rin bial sakin anni chu a chung kwa tur ti anni ti a en tir ta ka chuan spot a po chuan a hrethiam ve ta a ti chuan in mang tha nan arlo chu vakwa le in anin mang tha ta ani arlo po chuan an in chu thlengin a chung te nen chuan hlim takin anin ko thei ta a thil paltang zauzai awang chuan an bu zem banga chuan a chung ti ang bok chuan a ketniak chu anem kai ve thei ta a ama le chung te nen chuan lom takin khosa ho le ta ani khati zong kha tun trum kan movie clear ho thei te chu ni le phot sila thir tu zong zong te hun man nom le vek ule